WhatsApp number ka rawn dah hianin eh in thuziak tawi te te ang chi emaw ah thuril ang te kha rawn thawn ula chuanin inrinni zan inrinni zanah emaw nilai zanah emaw umm lehkha thawn emaw engtinge a hming kan siam ang chu ka hre lo a chumi zan pual chuanin in thuziak te chhiar chhuahna entir nan ah mi tana in thuziah te in poetry ziah te. Khang ho chhiar chhuahna hun kha nei thin ila ka tia rawn ngai pawimawh a lo thawn ve theuh turin ka sawm cheu ni. Beiseina kawleng bung sawm pangana chhiar chhun zawm ang. Like leh comment kha min lo hnut chhiah sak leh theuh dawn nia. Pu Liankunga te pawh darlakah chuan thleng thla tawhin IB-ah an thleng a, an hna chu kar khat chhung vel a enpui anga Aizawl lama chhohsan leh rih chu a tum dan a ni a. Darlak mipuite chuan an khaw tana thil tha leh tangkai tak rawn siamtu tur contractor chu an lo be thain an duhsak hle a. Bazar nute ho chuan lo fiam bawrh bawrhin Pu Liankunga pawh chu a tlangnel phah nghal hle a ni. Munga chuan Pu Liankunga chu a chhui thla ve zel a, a inthup thei ang ber chuan a khawsa ve zel a. Mahse khua a pal tlang a, a mi tawhte chuan an en duh bik riau hian a hre thin a. A ngaih tha lo chuan khaw chhung chu rang taka chhuahsan zel mai chu a duh a. Dap chhuah khua dawr pakhatah a pawisa neih chhun chuan eitur vel laiin a kal leh tur chiah chu dawr nghaktu chuan a en uluk hle a. Munga chuan a hriang tih a hlau hle mai. Chak tak chuan a kal nghal nal nal a, Peter chuan rawn um zuiin, Lo ti ding teh u, tiin a lo au zui lawm lawm a. Munga chuan tlan vak chiin a hre si lo. Hre lo ang tak chuan a chak thei ang ber chuan a han kal sawk sawk a. Peter chuan au zuiin a rawn um zel a. A bula tlangval sa tha zet chuan Peter-in a au chu rawn hriain a lo ti ding a. Munga chu a van duai leh dawn ta. An awmna lei atanga tut luia han zuan thlak mai chu a tum rilru deuh a. A han insiam rem ru deuh hret hret zel a, tlangval chuan chiang taka enin, Saw, ka pi sawn a koh che, a ti a. Peter lam pan chuan a phai a, tut lui lo cham put chu a thlir thla vauh vauh bawk. Zuan thlak tum chuan a han kal sir deuh a, Peter chu lo nui varin, Pawisa kir i la hleinem, tiin thaw hlawp hlawp chuan pawisa kir chu a han pe a, Munga chu a thaw huai mai. Peter hnena lawmthu sawi mawlh mawlh pah chuan a let ve leh nghal mai bawk a, a tum ram lam pan chuan a kal leh ta. Lawmzuala chuan Nazawl khua chu lutin an khawthleng chuan a zirin a lo nuam phian mai a, khawtawn tirah chuan signal awm zuaiin RK miss call te chu a thleng zung zung a, Lawmzuala chuan call let vatin chanchin te chu a han hrilh a, RK chuan fimkhur turin a chah mawlh mawlh bawk. Hlutei te result a chhuak a, a pass ve ni awm e. Chuan min lo chuan min lo hrilh sak rawh, ka be thei lo a ti a, tiin RK chuan a sawi duh chu a sawi mawp mawp a. Lawmzuala chuan a lawmpui thu chu lo hrilh ve turin leh inbiak tam loh an tana a that rih thu te chu a sawi siam siam a. Ruatpuia pawh a hmuh theih thuai tur thu sawiin a tum ram a thlen tawh thu te chu a hrilh a. RK chuan i hmuh chuan kha mihring kha ka hua ni tih min lo hrilh sak dawn nia, thinrim tih hriat tak hian a han ti a. A sawi tur hre chhuak thutin, E, in thianpa Charzela kha Champhai lama Zokhawthar lama gate duty ten an man a, a tlanchhiatna lamah vai ṭak chak taka rawn tlanin a su a, a boral zui a ni awm e. Nang pawh chu lam pan tur angah che chuan an ngai che a, Munga kha chu hun thar bulah police ten an um a, khamah zuang thlaiin an man hman lo a, mahse a chin hriat zui a ni tawh lo, nang pawh fimkhur rawh aw a han ti sap a. Lawmzuala chuan a thiante chu a chan ve ve ta ngaiin pawi a ti hle a, khawvel buai chuar nuaia hun hman reng ai chuan an kalna erawh an awm zawk a ring thung. Thlamuang taka chawl tur chuan a rilru chuan a han thlah zui a, a ngawih deuh vang vang hnu chuan Munganu thlanah khan pangpar lo dah sak ve ngei rawh aw a ti a, tichuan ka hmangaih vek che u, eng pawh tawk ila ka dam chhan leh dam nuam ka tih chhan in ni tih hre reng ang che u, phone ka dah nia tih pahin phone chu a dah a. Charzela leh Munga chu a ngaihtuah zui vawng vawng a, pawi a tiin hreawm a ti em em a, mahse tih thei lah a nei der si lo. An chan ang chu nakin lawka a chan ve tur a ni thei a ni tih hriain a rilru chuan a tawngtai mawlh mawlh ringawt mai a ni. Nakinah chuan Ruatpuia chu phone a han tum a, a tlang thei tlat lo. Nalzawl khawvai vut leng cham cham kara thli rawn thaw leh vuk vuk thin chuan a thawmhnaw neih chhun chu a ti paw hle a, an khua lah chu phai a ni bawk a, a vawt hle mai si a. Mi inah han thleng dawn se an lo hria ang tih a hlau si. An bula tleirawl tui chawi tur chu biain Ruatpuia an hriat leh hriat loh chu a han zawt a. Nui har har pah chuan an hriat miah loh thu chuan an chhang zui a, tleirawl nui duh hun lai eng pawh thiante nen chuan an nuihpui dar dar hun lai chu a ngai hle mai a, nun bul tan that leh chu a chak ngawih ngawih mai ni. Khua a tlai dawn ta, thlenna tur a hre bawk si lo. Rawl thar pakhat khawvat vur kara tuikhur lama inbual tura rawn kal chu biain an ina thlen a han dil tawp a, lo nghak turin a ti a, a inbual zawh hnu chuan an in lam panin veng hmawr lam chu an pan phei ta a ni. Numa chhungite te pawh a ruk chuan an buai ve hle mai a, tang tlan chhuak zinga lawmzuala chin hriat ve tur awm miah lo te chuan an ngaih a ti tha loin eng emaw thil tum a nei a nih an ring tlat a, Arkei leh Hlutei chu a ruka chhui zui tur chuan an inti hlawm a. Rempuia thiante chu Hlutei chu lo chik zual turin a ti a, tin aman Arkei chu a lo va ngaihven tur thu chu a sawi bawk a. Ruahmanna siamin Ruatpuia chu an zawng ru reng bawk a, mahni tawkah an buai tlang hle. Rempuia chuan Hlutei chu ngawrh zawkin a lo hel ve reng a, Hlutei lahin a hma ai nasa zawk mahin a rilru chu Rempuia lamah chuan a pe lo lehzual emaw ni, a ngaihsak tha duh hauh lo va. Pi Zuali chuan Pu Thanga kiangah chuan Pa a, Hlutei pasal neih hma hian Mama thlan hi kan siam dawn em ni? Nang pawh i awl ve deuh lai a nia, tiin tum nei ran chuan an pa chu a han thlem vel a. Pu Thanga lah chuan an nu thil tum chu hre lovin phur takin a rawtna chu a lo pawm ve mai bawk a. A rang lama Sawmkima thlan chu siam an tum ta a. Hlutei chuan a u thattu dik tak chu Rempuia nen an inneih hun a thlen hma ngeia hriatchhuah chu a duh hle mai a. Mahse, lo nghah tawp mai lo chu. Tih theih a nei si lo. Ni a liam ve bek bek zel a, Lawmzuala pawh chuan Ruatpuia chu a zawng ve zel a, khawzim te mah ni se langsar taka a inlan ngam lo avang chuan zawn chhuah chu a harsat pha a ni. Nikhat chu Ruatpuia chuan RK chu a rawn phone hlawl a, Lawmzuala chuan lo chhangin Ruatpui, Khawilaiah nge awm a han ti chang fak a, Ruatpuia chuan tunge nih rawn zawt let ve nghalin Lawmzuala nih thu chuan a han chhang a, Ruatpuia chuan phone chu dah nghal. Lawmzuala'n a call let leh pawhin a la duh tawh lo. Lawmzuala chu a beidawng tawh hle mai a, an khua lah chuan TV en an peihin DDK News te chu an thlir ve reng bawk si, Zeltang tlan chhuak chanchin chu an rawn puang leh nawlh thin bawk nen. A rilru chu a buai hle a, a thlenna in hi Bru chhungkua niin khawhmawr lama awm an ni bawk a, tlawh pawh tu an nei vak lo zawk a, Lawmzuala pawh chu an hriat loh phah a tih thei awm e. He khuaah hian Bru leh Mizo an inawm pawlh a, an inzat vel hle nghe nghe, hnam hrang mah ni se an inpawhin an innel tlang hle a, an khawsak dan chu a nawm pawh a nawm hmel phian mai. Nikhat chu a thlenna pa chuan an ṭam hmun hmuhpui turin Lawmzuala chu a sawm a, Lawmzuala chuan a zui ve mai bawk a. Teirei kama leilet hmun lo zawl phei duai te chu an mawiin teirei tui luang delh delh niin a han chhun ta siar siar te chu a mawi hle mai a, a khat tawka sava hram ri chiah chiah te, rannung chiar niah niah te thleng chuan chulai hmun mawina chu an ti zual vek emaw tih mai tur hi a ni a. A thlenin pa chuan a an ṭam hmun lam pan chuan a pheipui zel a, an ṭam hmun bula an ṭam hmun zim te lo nei ve chu han au zeuhin pei deuh hian zirtirtu pa i va tlai ve a han ti zeuh a, Ruatpuia chu rawn hawi pheiin Lawmzuala han hmuh chu a phu zuk a, Lawmzuala chu tlan phei nghal vatin Ruatpuia awmah chuan eng sawi set set lo hian a han ṭham nghal nawk a, Thudik sawi rawh, tunge, tu thah nge? Tiang thil titu hi tunge? A ti bawrh bawrh a, Lawmzuala thudik hriat chak, Lawmzuala thudik hriat chak a, Lawmzuala thudik hriat chak a khat hmel khawngaihthlak tak chu Ruatpuia chuan a thlir a, a ngawi reng ringawt a. A thlenin pa pawh chuan a mizawn chu an zirtirtu pa chu nih ringin a lo thelh ve mawlh mawlh a, Tiang tur a ni lo ve, ka u, insual lovang, thu tha sawi ang u. Mizo tawng pai bah nuai chuan a han ti a, Lawmzuala chu thu hnawkin a bula hnim chu a han pawt vak a, a au chhuak thawt a, Ruatpuia chuan a tawrhna chu hriat thiampui viau mah se a sawi chhuah a tawrh let tur pawh a hre chiang viau bawk si, a dinhmun chu a harsa ve tak zet a ni. An pahnih chuan kal hrangin teirei lui champut mai kamah chuan dingin tui luang fawn del del chu an thlir dun a, Ngawi reng chuan an ngaihtuahna chu an kawm melh melh a, Ruatpuia chuan ka tihpalh a ni, min hrethiam rawh. Ka sawi chhuak thei lo a ni, beidawng tak hian a han ti a. Lawmzuala chuan amah zawng tura a beih nasat zia te, A tihsual ni miah lova zel hmun hrehawm taka nun a hman dan te leh a hmangaih ber leh a nu te nena an buaina thleng chuan a han sawi a. Ruatpuia chu an thaw leh halh ringawt thin. Nakinah chuan Ruatpuia chuan, Hun ka mamawh ni, min hrethiam rawh. Ka inpeih hunah chuan ka hrilh ngei ang che, nangmah mai ni lo, Zoram mipui hmaah thudik ka puang ang, a ti a. Lawmzuala chuan chu hun chu engtik nge? Tunah hian ka hmangaih ber chuan pasal nei tepin ka nu pawhin mual a liam tep tawh sin. Engtik nge hun i tih dawn? a ti thawp sat a. Ruatpuia chuan ka hre bik lo, huaisenna ka mamawh ni tih chauh chuan a chhang a. An thianpa chuan rawn koin an inzui haw a. Lawmzuala chuan a rilru chuan Ruatpuia chu kut thlak chiam a. Han dawp chhuah mai chu duh a, mahse a awm danah chuan kut thlakin awmzia vak a neiin a ring si lo. Lo nghah tawp mai chu a tum ve ta a ni. Pi Sangi te in lamah ve thung chuan RK chu a lo buai rilru hle mai a, damdawi in lamah doctor ten awmzia awm tawh lo. In lamah in enkawl tawp mai rawh u tiin an chhuah tir si a, Pi Sangi chuan engmah a hre mumal tawh meuh lova, thi ang mai te hian a chang chuan a han awm a, Thil a ei thei lo chuan a ti chau zual hle a, Lawmzuala lah hrilh chi a ni bawk si lo, a ruk chuan a mang ang tak zet a ni. Hlutei te pawh chuan Sawmkima thlan chu siamin a lung an phun ta nge nge a, Hlutei leh a pa pawh chu veng khat chuan an veng huai a, zanah chuan Pi Zuali chuan tikhan kan fapa thlan kan khawih tawh bawk a, Hlutei te inneih lam kan buaipui ve leh nghal thuai thei a ni mai lawm tiraw pa a han ti a. Pi Zuali chu inah a awm tam leh tawhin A rawngbawlpui thinte chu mipui lakah an tlak tlum loh tak em avangin a chhuahsan ta mai kha a ni a, biak pawh an inbe ngai ta meuh lo. Hlutei pa chuan, Ni e, nakum February thla hma ngeia inpeih hman chu a ngai tiin a lo phun ve sup a. Hlutei rawh inneih lam sawi chuan room lamah lut daihin Lawmzuala chu ngaihtuahin a mittui chu a rawn hnai leh nghal ruai a. An inhmangaihna kawng chu tluanglai awm ve miah lo niin a hria a, hmangaihna siamtu khuanu chu a dem leh ngawt thin. Mahse, chu hmangaihna duangtu chu Lawmzuala tawn tirtu bawk kha a ni a, Lawmzuala a hmangaih avanga a thil tawn zo zai te hian Lawmzuala a duhna hi a ti zual deuh deuh emaw tih mai tur hi a ni a. Khuanu chuan Lawmzuala a tawn tir chu a lawm bawk si. Mahse, an tana ruat an hmangaihna kawng a sial sak ve lo erawh a dem a ni. Anmahnia kawng inzawn sak turin a dah bik si a, piang nawn leh pawh ni se Lawmzuala lo chu a la ti fan kha a ni a, a hmangaih tak zet a ni. Pi Zuali chuan Ruatpuii thusawi chu han sawi chhawngin an fate chu inneih tir thuai mai chu thain a hria a, inthlan leh hma Mami chungchanga buaite hi a chi tawh miah lo a nia, Lawmzuala a lo tlan chhuak ve tum hrang bawk nen Mami hian lo hmuhin A zui mai ang tih te hi a hlauhawm a nia, a hmangaihna hian a mit a ti del tlat si a, tiin thiam tak chuan Pu Thanga chu a han be deuh sar sar a. Pu Thanga pawh chuan mualpho theihna tur zawng zawnga lo inven lawk chu thain a hre bawk nen, Pu Liankunga te chu lo leng phawt se, kan sawi ho ang chu, inneih hma chu a tha nih chu a ti ve sap a. Ni a liam ve zel a, Pu Liankunga pawh kar khat dawn chu Darlak lamah chuan a awm ve ta. Munga chuan chhui zelin Darlak khawchhung chu a lut ve tawh a, daiah chuan awm hmun khuarin khawpui mi contractor an awm leh awm loh chu a hmuh hmuh chu zawt thin a, amah chu an hriat a hlau hle bawk si. Naupang sava veh hian Munga hnenah chuan Pu Liankunga te awmna leh IB vela an thlen thu chu a hrilh ta hlauh mai. IB awmna lam chu zawt nghalin a mi huat ber mai chu thah ngei tum chuan a pan phei a, a thil tih tum a tih zawh hnu chuan a nunna ngei pawh chu lak ve mai a duh rum rum tawh a, a nu kianga kal ve tawh chu a duh ber a ni. He khawvelah hian mal ngawih ngawih tawhin a inhria a, a nun buai nuai chu a ning tawh tak zet a ni. Pu Liankunga chu a tuk zing lama Aizawl lam pan tur chuan a inruah hman a, tlai lamah chuan Police in an khawpia zu chu rawn check in Darlakah chuan IB ah Pu Liankunga te nen Police pali vel chu an riak ho a, a tuk lama inthurual chhoh chu an tum a, IB kawtah chuan mai chhemin an titi mawlh mawlh a, zan a rei ta maw tihah chuan Munga chu Pu Liankunga te thlenna lam pan chuan a phei ta a. A tum ang chuan a va khawsa thei angem? Police ho nen chuan an intawng ngei dawn si a. Lawmzuala chu a awmna Nazawl khuaah chuan tunge a nih tih an hre lo hlauh va. Zel tang tlan chhuak tih velin an khua a rawn thlen an ring lo nge an lo ngaihtuah zui vak lem lo hle mai a, tlem chuan a zalen ve ta deuh. Ruatpuia inah chuan chuangkai sekin an titi dun ta fo a, Ruatpuia rilru chu min theih ngei a inring hle a. Kha zan thil thleng kha an sawi dun dawn erawh chuan Ruatpuia chuan ngaihdam dil pahin titi dang a vawrh daih zel thung a, Lawmzuala thinrim chu a insum thei lo tep thin chu ni e. Lawmzuala chu a thlen in lam pan chuan a phei a, Nazawl khua atang chuan Mamit tlang dung leh tlak lamah kawrte tlang dung lang ruiin ral khat atang chuan in a lang de sep sep a, eng emaw ti tak hian chung ral khat atanga khaw lang te chuan a lung a ti leng riau mai a. Khua a vawtin tuikhura tui inkhawh lut ri herh herh te chuan khawvawt a ti zual niin a hria a, a thlenin pa polar kawrlum a hak chhuah chuan a ti lum ve deuh a. In lam pana a kal phei zel lai chuan tlangval thenkhat phone a hla play in an lo kal zai rat rat a. Chung ho nun zalen tak te chu a awtin an dinhmun chu a dinhmun nen a tehkhin chuan sang a ti hle a. Ruatpuia lakah chuan a han beidawng dawn dawn thin. Mahse, ni thar a rawn lang a, chu kawleng chuan beiseina thar rawn siamin a ngai te bawkin Ruatpuia chu zawhna ngai chu a va zawt leh tlut tlut mai thin a. Munga chuan IB chu va thleng pheiin mei chu a lo la vam ham a, thawm a lo reh thiap tawh a, a chemte ken chu phawrhin tukverh atang chuan Pu Liankunga riahna zawn chu zawn chhuah a, khawvel eng hmu leh tawh ngai lo tura siam a tum a ni. Darthlalangah chuan va dak dek dekin Pu Liankunga lo hnar bawrh bawrh chu a hmu ta. A taka a vawi khat hmuhna a ni a, a vawi khat hmuhna a thil tum chu a hlen thei dawn ta nia ngaiin a lawm hle mai a. Mahse, thawm a neih chuan a riahpuite chu an lo harh a hlau si. Pu Liankunga chu thil hriat nei ni awm tak hian a rawn harh vut a. Pawn lamah chuan a rawn chhuak a, Munga chu lo biru vatin a bih thla dek dek a. Pu Liankunga chu a rawn zung ta huau huau mai. Chutah a hun chiah ngaiin a va pan phei ṭhem ṭhem a, chemtea han vih sawk mai chu tumin a han tin nghal thuai a, a vih dawn lai tak chuan Pu Liankunga chu rawn hawiin thlek zawk pah chuan a ṭe chhuak ṭhawt a, a darah chuan a vit thawi a. Han vih nawn leh tumin ṭan a han la a, police ho chu rawn chhuak nghalin pistol an lo keng chhuak a. Chu veleh Munga chu thlang lamah chuan tlanin police chuan thui vak lo chu an han um a, mahse an um phak lo. Munga chuan a hlawhchham chu pawi a ti em em a, a hun remchang neih chhun chutianga a bawhpelh chu tlaw a inti tak zet a ni. Ramhnuai lamah lutin an zinga pakhat kha chuan police uniform a hain a hria a, police in an la rawn zui zel a nih ringin in lan tawh rih lo a, ramhnuai lama hun hman chu tha rihin a hria a. Pu Liankunga chu thu zawh fiah pah chuan a hliam te chu an buaipui pah mawlh mawlh bawk. Darlakah hmelma a neih leh nei loh te, Darlak tlangval tih thinrim a neih leh nei loh te chu an zawt a, chutiang engmah a neih loh thu chuan a chhang a. Chutianga amah that duhtu tur khawp hmelma a neih a hriat loh thu chu sawiin a rilru pawh chu a buai ve hle mai. A dar lah chu a hliam nasa ve hle mai a, pem damdawi te hnawiin nachhawkna a ei a, a muhil thei ve mai a. A tuk khua a lo var leh a, sikni eng chuan chulai phai zawl vawt raih mai chu a rawn en suar suar a, sava lo chiar chiah chiahin munga mu lai chu a harh zuk a, a awmna chu kawngpui chak lawk a ni tih hriain Kawngte lam chu a zawh phei ta ngawt a, Pu Liankunga pawh chu hma takah thoin a nate chu a zual hle mai a, mahse Aizawl lam pan chhoh ngei chu a duh tlat a, chulai hmun chu a him lo nia ngaiin zing takah a driver nen chuan an chho ta a ni. Police te chuan zan lam chanchin chu chhui chiangin Mamit Police Station atang chuanin jail tang tlan chhuakin khawthlang lam a rawn pan thu chu an hre ta. Police dang lo kal tura chah belin Munga tlan thlakna lam ramhnuai chu an luh chhuah dawn ta a ni. Pu Liankunga chuan a phone ah chuan chanchin thar ngaithla chhoin Zel tang tlan chhuak darlak lama an hmuh thu chu a ngaithla fuh ve ta. Hmanah a tan aia tan saktu a nu damlo an enkawl sak kha a ngaihtuah chhuak vawng vawng a, a rilru chu a buai ta hle mai. Driver chu tlan chak tur leh khawkar kawnga ding miah lo tur chuan a han ti ringawt a. RK te inah chuan Hlute chu lo che sawk sawkin RK chuan va haw tawh mai rawh, i nun a rawn hau leng che, saw midang an awm alawm tiin Lawmzuala nu menpuitu yma ho chu a melh zeuh a, Hlute chuan a rawn be ngai miah lo che em ni tiin a han zawt leh ngawt thin. RK chuan a lo biak ngai bik loh thu chuan chhangin a la dam aniang, a chanchin kan hre lo em mai. Za lo tih hriat tak hian a han nui lui a. Hlutei chuan tlaivar ve dang an tam bawk a tiin zing dang ang lo takin a haw hma a, riak ve ngai lo mahse zing takah lo kalin RK buai lutuk tur hi a rawn pui fo thin a. Pi Sangi thi leh thi lo inkara a awmna pawh kar khat a tling ve tep tawh a. RK pawh veng mipuite lakah chuan a inthlahrung hle mai. Mahse, tih theih a nei si lo. Pu Liankunga chu Aizawl rawn thlengin an in chu security tha thei ang ber chuan a han siam tir nghal zung zung a. Cctv te dah belh tirin security tan an hotel duty te pawh chu an in lama duty turin a pawt peng bawk a. A in lumah chuan a thla pawh a muang ve ta deuh a, mahse a thil tawn chu tumah a hrilh duh lo thung. Rempuia chuan a pa lo haw chu a lo lawm hle a, mahse a pa inhliam avang chuan la nghah rih deuh hret chu thain a hria a, han zia deuh se hlu te te ina va palai tir chu a tum a ni. Khati zawng kha bungsawm pangana ni leh sela bungsawm parukna hi a rawn sei dawn a nia ve tawh a, chuanin bungsawm parukna sei ve deuh hlekin kan rawn ti tawh ka rawn ti tawng a, chuanin bungsawm parukah hian season one tih tawp ka tum a. Chuan season 2 hi a rang lam a rawn chhunzawm leh ka tum ang.